China ram ke kal mnf te chanchin, ziaktu Laithuama Saitual, chhiartu Pialral Record. Kum sang kachakua 66 ah Mizoram a lo buai a, ram buai tlema a lo ziaawm hret hnuah chuan mnf sorkar chuan ralthuam leh thil dang tul te sawia China dawr a rel a. China ram kal tur hian sipai eng emaw zat thlangin a tum khatna chu palai, delegate, angin an kal a. China hruaitute a tul ang ang an lo han sawi fel pui hnuah a tum hnihna ralthuam la turin contingent intirh leh a ni a. Heng hun lai hi chuan ke hlirin an kal thin. Heng zingah hian Saitual tlangval eng emaw zat kan tel ve nghe nghe a ni. A tum khatna atan kum sangkhajakua 72 khan mnf sorkar chuan mamawh ralthuam leh thil dang tul te sawi tura China sorkar dawr turin Pu Demkhawsiak, Political Adviser leh Lalthawm Vunga, Parliament Deputy Secretary leh Lieutenant Colonel Lunghnema, J Battalion CO te chu ruat an ni a. Chung zingah chuan Saitual tlangval, Zosiama, son of Khuanglianthanga, Rokunga, son of Sena, Lalnuntluanga, son of Chinzapaua, Laithuama, son of Kawnga te chu ruat tel kan ni a. Date ni 20 thla 11 1972 niin V Battalion Camp Arakan atangin kan chhuak a. Christmas chu bawm khawram Kerhsephaiah kan hmang a. Kum 1973 kum thar chu Sulawng tlang Burma ah kan hmang leh a. Chuta tang chuan Mizoram kan rawn thleng thla a. Mizoram kan rawn thlen hian India leh Burma sipai te chuan min lo beiin min lo chang a. Mahse Pathian hruaina leh venna avangin harsa takin kan kal tlang thei hram a ni. Tiau lui kan zawh tan ni hian kan thianpa Sergeant Lalpianruala pum a na thut mai a. A kal lai chu a let tawp mai a, a na tuar chu a tal let tawp tawp a. Darkar khat zen zawn chu kan buaipui a, a pumna chu thawk leh khatah a dam ta a rawn ti a, a kal leh ta mai a. A thuamhnaw te chu chhawk kan tum lah chuan chhawk ka ngai lo, a nat hma ang chiah kha a ni. Chauh pawh ka chau lo, a ti tlat a, chhawk loh chuan a kal ve leh ta mai a. Tlai dar thum vel chuan Burma sipaiin min lo channa kan hmu ta a, mahse an lo haw hman tawh a. A vawh em avangin meite an lo chhem a, a ling te pawh a lo la tam hle mai a. Kan thianpa pum kha na lo se chuan min lo chang chhuak ngei ang. Heng atang te hian Pathian min ven nasat zia chu hai rual a ni lo. Burma ram kan luh thuk tak zel avangin India sipai te chuan min bei zui zel lo va. Burma sipai te erawh chuan min zawng reng a. An beidawn hnu chuan Moreh lamah India sipai nen min lo kal khalh a. Min lo chang thin a. Mahse helaiah pawh hian Pathian min venna ropui zia a lo lang leh ta a. Min chang tih kan hriat chuan kan lo hlat tawh lo hle mai a. Kan tirh ko in rilru in tih tak zeta Pathian venna kan dil a ngai a, rilru in i tawngtai theuh ang u, a ti a. Hetih lai hian khua a tha in ni lah chu a la sang hle mai a. Beidawng taka kan awm lai chuan thawk leh khatah khua a rawn dur a. Chhum dum uk pui pui hi a rawn let but but a, thlipui thawmna tak maiin a rawn ri hum hum a. Kawl a phe awn awn a, ṭek a tla reng mai bawk a, ruah lah chu fang lian pui puiin a rawn tla a, bula mite pawh hmuh theih loh khawpin a rawn thim ta. Hotuten pheikhawk phelh ula, inriksekah tla thei lo turin dah tha ula, tirah meikai a kal tur a ni an ti a, kan inpeih chuan kan kal ta a, kal chak a har hle mai. Min lo channa lai kan pelh hnu, KM chan ve vel kan kal leh hnu chuan, Khawpui ri te, kawl phe te, khawdur te chu a rawn reh leh ta a, ni pawh a lo la tla lova, khaw en chhungin thui ang reng tak kan kal a, rawngbawlna remchang kan thleng a, chaw kan ei kham chuan zanlai dar 12 thleng kan kal a, kan thu mu ta a ni. Heng lai khua te hi inhnaih tak tak an ni a, khawtin maiah sipai an awm a, an karah chuan fimkhur takin kan kal zel a. Ei tur kan neih lohin khua a lut ru kan intir a, hmeichhe ho in thing phurh pahin ei tur te chu min rawn pe a, a par chin tuin chu kan thleng ta a ni. Kan hotupa Pu Dema hi Hmar leh Kuki indo laia an General a ni a, amah hmuh chak hrim hrim hi an lo tam bawk nen Demkhawsiaka ho te kan ni kan tih chuan min duat thei hle mai a, heng lai velah pawh hian kan vanneih phah hle a ni. A ni avang hian kan buaina tur tam tak kan pumpelh nghe nghe. A par chint uin kan thlenna khaw hmasa bera an lalpa chu a thain a lo fel hle mai a. Kan hotute hnenah chuan heng lai lalte hi chu khuangsai lal vek an ni tawh a. Khawtinin lal hran an nei vek a, chung chu thianah insiam a ngai ang. In kalna tur lalte chu thurualpui an ngai ang a. Kawl civil mi zin vei vak an awm reng a, chung karah chuan CID te pawh an awm ang. Keini intute hi nge CID kan hre si lova, an lo hmuh cheu chuan thui in kal thei lovang. Mi pathum intir ula, lal dawr turin heng lai mi angin in inthuam ang a. Lalte hnenah khaw lut lova a helna tur kawng zawng turin in ti dawn nia. Chumi chhung chuan midang ho hi ka lo enkawl ang cheu. Kal hmasa te chuan chint uin kan dan tur te han ti fel vek sela, tichuan an tih fel zawhah rawn ko cheu sela a tha ang, a ti a. Tichuan a tih angin Pu Lalthawmvunga, Pumkam, Kipken leh Laithuama te chu Lalho dawr tur chuan kan kal chhuak hmasa ta a ni. Tluang takin kan kal a, khaw 20 vela lal chu thianah kan siam zel a, tichuan lam tang pawh tha tak kan nei chho ta a ni. Chint uin kan dan tur te kan tih fel hnu chuan Lalpa chuan a khaw tlangval pahnih a tir a, an kalsan tak an thiante chu an zuk ko va. An lo thlen chuan zan dar 11 a ri tawh a, thingpui in pahin an buhfai ah tur te an siam a. An insiam peih chuan Chint uin kan tur chuan kan kal leh nghal a ni. Chint uin ral lehlam hi ngawpui zan 20 riak lai kal tlang a ngai a, Chint uin chu tluang takin kan kan thei ta a ni. A tuk zingah lui kan zawh tan a, kawl pakhat hian lawngleng a rawn khalh thla a, kan intawk ta thut mai a. Hotute chuan engtia tih tur nge? Thah dawn lahin kan pawi a sawi a zeng pawh a ni si lova, chhuah dawn lahin sipai hnenah min report a hlauhawm bawk si a. Mahse nunna hi a hlu em a, min report lo turin intiam se i kaltir leh mai ang an ti a, kan chhuah leh ta a ni. Kan hlauh ang ngei chuan min lo report ngei a, sipaiin ngaw chhungah chuan min lo chang ta. Chint uin kan riah atanga zanruk kan riah tuk, darkuaah kan rawngbâwl laiin min rawn kap ta a. Rinzuala Ratuk khua an kap hlum a, Lianlunga Tengtawng khua a ke an kap fuh bawk a. Kan thuamhnaw, silai leh a mu tih loh chu kan tlansan a, nilengin kan inkap a. Rinzuala ruang chu kan vui tawh avangin tlai dar thumah kan kalsan ta a ni. Zanruk dang kan kal leh hnu chuan Kachin khua kan lut a, anni hian KIA, Kachin Independent Army hnenah min hruai a. Anni hian an ram chhung chu min hruai a, China ramri thlengin min thlah ta a ni. Date ni 28 thla 12, 1973 zing darliah chuan China Red Army ramria min lo hmuaktute nen kan inhmu ta a ni. Anni hian an camp lamah min hruai a, chuta tang chuan training centre lamah min hruai leh a. Kan hotu pathumte chu China sorkar hruaitute hmu turin an kal nghal a. Keini chuan ralthuam kan hawn tur kan zir chiang a. Thla khat leh a chanve kan zir hnu chuan kan awmna province chhunga hmun pawimawh tlawh nan kan hmang a. Thlali kan awm chhung hian kan awmna province khawpui Kunming-ah min hruai a. Factory leh hmun pawimawh hrang hrang min tlawhpui a, nuam kan ti hle a ni. Pohseng atanga Kunming hi thlawh theihna a chuan a ngai a, tum hnih a kal a ngaih avangin thlawhna rui thin leh rui thin lo kan han inthlang a. Thlawhna a hmunah pawh la hmu ngai lo leh a chuan pawh la chuang ngai lo, a rui thin leh rui thin lo han inthlan chu a harin a nuihzatthlak duh hle mai. A hnuhnung hi thli a nat dawn avangin a rui ngai lo ho chuanna tur a ni. Kan hotute lo kir leh chu an hlim hle mai a, an thil thlen te an lo rem tih puiin an lo pe zel a, silai pawh in lak theih zat zat in la dawn nia an ti a, kan lawm tlang hle mai. Tichuan Kachin ram lam panin kan kir leh ta a, China Red Army te chuan ramri thlengin min thlah thla leh a, lehlamah Kachin Army underground ten min lo hmuak ve leh a. Ramri atanga KM nga velah Kachin ho hian camp an nei a, tah chuan ni khat kan cham a. Chuta tang chuan theih ang tawk a rangin kan kir a, kan kalkawng kha lui dung a nih avangin furpui thlen hma a kan kal tlang ngei ngei a ngai a ni. Tichuan Kachin ram kan kal tlang a, ngawpui bawk kha kan lut leh ta a ni. Kan thianpa Rinzuala thlan kan tlawh haw a, mahse beisei loh takin a ruang an lo phawrh a. Kan hotupa Pu Dema a thin a rim kher mai. A lo khawihtute nia kan rin. Khamti sipai post commander chu Chin uin kan kan leh hnu chuan lehkha a thawn hial a. Mipa leh mipa chu kan inkap tur a ni. Mahse mithi inphum tawh hnu chu inkhawihsak ngai a ni lo. Hmeichhe thil tih ang maia thil intih hian thin a ti rim a. In duh leh lo kal ula inkap ang u. Mahse kan inkahna khua leh a bul vela mi inkhawih tur a ni lo. In kut hmawr pawha inkhawih a nih chuan Chin uin lui dunga lawng kal te hi kan bawm darh vek ang, tiin lehkha a thawn a. Anni chu min bei turin min tlan khalh a, min lo chang a, kan inkap ta a ni. Rokunga saitual chu an kap fuh a, kan tawlhsawn dawn chuan Rokunga chuan an kahna laia a ril rawn chhuak chu hup chungin a hnuhnung bera kal liam tur chu min lo nghak teh, min kap fuh a, tiin a rawn au a. Kan innghahkhawmna thlengin a rawn kal ve leh a, chuta tang chuan kan zawn ta a ni. Thlawh lai vauah mi paliin kan bih ruk pui a, mi dang zawng chu an kal liam ta a ni. Zanah tha takin kan mu tlang a, zing khawvar fel hnuah chuan a tlin ta lo a ni. Loah tuthlawhin Rokunga thlan chu kan lai a, tichuan kan thianpa Rokunga chu kan vui liam ta a ni. Kan thian kal ta te hnuchhuiin Rokunga kan vui lai chuan kan inkap leh a. Tah hian thi leh hliam kan awm lem lo. Kan inkahna hmasa ah khan civil mite min hrilh danin thi leh hliam panga vel chu an inzawn a ni. Tichuan kan thiante kan hmu leh ta a, kan kal tlang leh ta a ni. Burma a kan awm lai hian Mizoram kal turin Captain Lalchunga tirh a ni a, contingent a kal turin ralthuam la tur Colonel Biakvela ho an rawn tir a. Hmun hrang hranga mi tirh an nih avangin inhmuhkhawmna tur an ruat chu an thlen kim hmain India sipaiin an kap a, a thleng hmasa mi za chuang chauh an kal ta a ni. Chungah chuan Saitual khua heng mite hi an tel. Pakhatna, Zonunmawia, son of Kaphranga. Pahnihna, Sangkima, son of Pachhunga. Pathumna, Lalvulmawia, son of Sailoliana. Palina, Rualkhuma, son of Siamliana, Pangana, Sangthuama, son of Rama, Parukna, Pachhunga, son of Lalpianga te an ni. Mualvai lup kan awm lai hian Koranel Biakvela ho hi ramhnuai Mualvai lup ramah an awm a. Keini khuaa awm te hi silai tih puah palh vangin thah deuh tlangval a thi hlauh mai a. Thlan lai turin kan thiante chu an lo thleng a. Thlana lo lut hmasa te chu Saitual khua vek an ni. Engtin nge Saitual khua hian tlawmngaihna hi in inzirtir bik? tiin mi an zawt chawt chawt hlawm a ni. Tin, a kal hmasa te kha mi sawmnga lai ruat mah se, vanduaina chi hrang hrang, thihna te, man te leh damlohna avang tein mi sawmli chauhin China ram hi kan lut a. A hmasa leh hnuhnungah hian Saitual khua mi sawm kan tel a, tunah hian a la dam awm chhun ka ni. Kan kal chhung hi date ni 12 thla 11, sangkhat zakua 72 atanga ni 28 thla 12, sangkhat zakua 73 a ni a, kum khat zet kan kal a ni. He article ngaihnawm tak hi Zoram buai lai boruak, mnf sipai ten China sorkara Ralthuam lama pur an chawk lai chanchin a ni a, a kalte zinga la dam awm chhun Pu Laithuama Saitual chhim venga mi ziah a ni. A tawp ta.